Middle school zirlai Nishikata le Takagi te chu classmate an nia. Nishikata chu rol thar ngoi choi tak mai le azak zum tak mai ni in. Thil hote te apo azak ngal zel china. Chu ami zia tak chu achian nu Takagi chuan alomin. Klasa te chuan afia min achai fo china ni. Atira Nishikata chuan Takagi in achai ireng mai chin chu aning hle maya. Ma se chutia ni tin deuh tho maya an in mu china wangle an in kom deuh chot china wang chuan alaka feelings ane chanti chu a in thethiam chawa nima se lawan duai thak takin an graduate nu lok chuan Takagi chu achung tinen friends sa an in son tadai maya sumdong lian tak mai an ni awangin an in son kwal fo ngai china ni chu an intention na chu Nishikata tan chuan a khohar thak zwal hle a Adulau chung Takagi in afiam chin lai te chu ngai tu aletin an hun man dun chin te chu angai thei hle ani an omshana changa kumso maliam le nu chuan Nishikata chu alocal chin na skola chuan PE teacher in a thong ve to a ma se a lo pa ngaya tamwak lawa wangin ati tur pialam classroom ti fai thlengin a tho kop fo china principal tanabe tir ka ang deuh rewin a tel pa bok Chutianga ni tin huna man lai chuan zankhat chu anime a in lain a chian nu Takagi ne na changin kola dong nol maya friends a changa arun kirle to thu arun shilani chu thu chuan Nishikata mu chu ati thacher cher hle maya ani tin hun man dan anin ruk ve thin em po chu nuama ti tharin azir lai te nui mel rungot po chuan ati hlim ta hle a ma se principal in trainee teacher thar arun thlen trep to thule chu chuan relo te chung arun zum tur thu a shil chuan a thongin principal chuan zirtir tu thar chu lo train turin alati zuya Nishikata chuan nial tumna sa hle ma se principal chuan akowa ada alui tla thung chumini vek chuan aril ruti thoven nan classroom ti fai mai maya tuma chuta mun phya da na changa meche pakhat run chhuak thut chuan ati phuchiang hle chu nula chu tu dang nilovin ama zana ron kol tu a chian nu Takagi ngei mai chu alo ni a Nishikata thong lu tuk chuan engthil nge heta iron ti a tia zot hu in Takagi chuan zirtir tu trainee anga hun relo te aron tho tur thu chu asoita a chu vele Nishikata chuan principal in trainee ron kal tur asoi kha ani ti hrethiamin a hlim ta hle chuta Takagi chuan vapan nai thutin Nishikata thin chu alo phungal dup maya Takagi chuan roi chhuakin an local dun fo to na mun pakhata chuan a hruaya chu mun la dang lam lo zia te chu soi zui zelin Nishikata po chu ala dang lam lo hle nia a hria thu a soitel boka ti chuan alo ti fo thin ang chi a chai zui le in Nishikata chu anime alangai nat le ngai nat lo te chu a zol zuya Nishikata zakle lai lu tuk chu anui su ringot mayani Takagi chuan a headphone chu phorin ale lam chu Nishikata avo atir ve a middle school an kallaya an ngai thlak dun fo thin chu ngai thale in an intong le ta chu an hlim dun hle ti an omda na chang chuan alang chiang hle ani chumizan chuan Nishikata chu a thian pa le a tho pui ni bok nakayan anupui nei tur pawala in mu khom a hwai hota chuan akal ve a Takagi po chu an classmate lui thawani via wangin akal ve nge nge ni chutia an han in mu khom le ta chu hnuah man ti tlang hle a an school kal lai chanchin te chu soi chhuakin an lungpo aleng thar hle an ho ma in nakayan Nishikata chu atuk tuk le maya anupui nei na chuan kal nge nge turin a shil non le a an in gender nu chuan Nishikata le Takagi te chuan an ho konga in ang ti hre chuak zuin zan re to taka chuan ho pa in an ti ti duna chuta reife an kal nu chuan Takagi chu ding thutin Nishikata chu mangai anei to le to lo te chu azo thut maya chuta Nishikata chuan zam deuh tak chung hian anei to ngei thua changin Takagi po chuan thil danga zo chun zom talem lavani ti chuan Takagi chuan akal na tur konga shan to thu soin Nishikata chu mi ching turin a hanti a Nishikata po chuan ami chu lo ching ve main amin le me chuan Takagi chu a ho kong lama chuan alo ding der to a ti chuan atu ka in mule turin an in thla liam ta ni atuk zinga chuan Takagi chu trainee teacher anga ani masaber chu amang chanta a principal ngen na angin Nishikata chuan kai hruain
ani khatna atangin tagagi chuan zirlai te chu a hne ngal hle maya anui mel le ami zenil tagawang chuan zirlai te ngai nat a hlo ngal thuai ani school bana chuan nishikata chuan zirlai pakhat machida te in chuwat lo koin a zir turwa pe a an hokonga chuan tagagi chu machidan social anxiety aneya wanga classical to lo thu shilin hopa a atlo koi fo thin thu le base let ne athil di ani lo thu chu asoitel boka machida mahuna ngai to ema wangle zirtir tu ani na anga amo phurna nia a hriat wang chawati ani thu asoi chuan a inpum pek na chu tagagi chuan a fakhle tagagi chuan high school an kallaya an tlo fo thin temple tlo chu arota ahmunan vathen chuan tagagi chuan friends a hun man dan te chu soi chuagin alo be se angan nuwa mani elo thule japan kirle a achian te mu achak le thin thu asoya tin nishikata ni na an hun mandun thin te chu angai hle thu asoi zela chutia an chanchina soi zong te chuan a hlimin nishikata po chuan angai thlak nuwa mati tak zeta a hlim lutuk chu tagagi ne na tar thlenga omdun zel angte in alo ngai tuwa man hialani atuk chu achian pa nakaya nupui ne inni ani angin nishikata chu achian luidang tele tagagi nen chuan an kalve a chuta amonu in apang park ena hanwor chuan tagagi chuan alo man chat maya ral khata changa lim taka anui mela mu ral chuan nishikata chu aswang to anarama alo cheng le veng veng to a tagagi chu mo thwa moi takha amu in nupuya alo neya chutia a en ngai ena alo ding le veng veng to chu a thian te chuan an fiam zui nge nge ahnu dewa nishikata le nakaya te afala in biak na hunan nei chuan nakaya nishikata chu single reng renga hun man anin le anin lo zo tin a fiam zewa an pia lo kaloding tagagi ve en pa chuan nakaya chuan ilaka tagagi ri ruput mang chu achiang via walom ti in school an kal ho thin laya a chaina cha thin zia te chu a soi chuak boka masi nishikata iro chuan alaka tagagi in feelings anei arin ngam lawa wang chuan in fiam na hlim ang chawa anga I thua soya nima sela aruk tak chuan nakaya thu soi chu dikse ati hle thung revak lo hnuah tagagi in abul loka apang par dona da chu tu emo hian aron supal hlau maya swimming pool a chuan tlalut dain nishikata chuan ngai to anon hau lavin a char sak ngal wata an bulvela mi te chuan an endu hle chuta tagagi po chu zuang lut vele in apang par char tura nishikata thil ti chuan a hne hle maya a thom na hu vek le za ti velam chu a rilru a chuan alang phalo shim shima a hlim lutuk chu an nu ya nui ringot mayani an thom no hak te thlaka an inti ro nu chuan an hoduna an hun kal to te soya an ti ti pa chuan in mel le zeu zeu thinin atopa tagagi chuan nishikata chu bialnu anei len nei lo azo ta hlol maya nishikata chuan neite nang akei ma lo e mai a tia changin tagagi chu bialpa anei len nei lo azot let vele a chuta tagagi chu nui suk ringotin enge arinda ni reng reng hriat nan ringchen turina hanti a chu vele nishikata chuan du tu tam tak ane enge yarin thule bialpa po ane ive to nge yarin thu chu soin tagagi ero chuan ngai zong alani ngai lo thu ina chang thunga nishikata chuan makati hle ti chuan a huai sen na som khomin tagagi chu firework festival a kaldun puya asom ta a azam le deu thu tawang chuan thildang wagani lo thu le a insak na are to wang shim shimani thuwa sui le wata tagagi po chuan nui suk chung hian asom na chu alo pom ve hlo bok ni enga mozat aliam le hnu chuan nikha chu tagagi chuan vaukama machida lo thu chuwa mu in avapana ahma a nishikatan machida anxiety chungchang a soi kha hre chuang ngalin dimte in avapo a abula chuan thu in lemaziak ve ngal mop mop phodani atira chuan machida chu azak zumin biak a harve de hleka mase nishikata minga sha dual chuan nui ngal sukin ado theizia le afel zia te chu asoi cham chi tamaya harsa chung chunga alaka abedon du tlat lo na te chu angai hlutak zeti asha theyani chumai baka nishikata chuan school chau chu lo tlin theina chuna ni lo thu lo shil thina limzia chuan limna a thlenani phot chuan ti chhun zum zel tura shilin
chu athu soi chu tun thlenga lemzia alaban san lo chan ni in soyani lelama azirlai me chepakhat ozeki chuan nishikata chukovin afala bia kadu thuwa shila soi chua she ti sha deu takhian ama chu machida an school kala thul chanani thuwa soi tamaya hunenga motiliam ta khan machida laka a in puan thule chumin hnuah tang chuan school aron kalto ngai lo thuwa soya ngai ventura an ina avakal chang powa alo biak du ngai lo awangin machida school kal du lo chana chuan ama chu alo inpu top mayani nima sela nishikata an ozeki thu soya ngai thlak nu chuan amali ama chu in thiam lo to lo turina fuya shing nu na thil thleng zong zong chu sha thiam thei vekani lo thu shilbokin machida chuan chandang po alo nei ve thei tho thu asoya ozeki chu a in thiam lo tak zetani chuan machida machon turle aril ruput mangdik tak chu tlang taka shil zok turina chani chuti lain tagagi chuan machida chu an school bultlanga temple lian vak lawa chuan a hruai chawa chu mun chu ama a atlo to le to lo azo chuan machida po chuan atlo to ngei tho ina changa aviu thlir pa a lema zia lai te chuan in bun rakin skula kal to lo chan chu sumlama har satna an to wang lama ni lo thule ozeki machon angam lo wang zo kani thu soin ozeki in puan na chuan a thon le thu soya manga itla ka a in ngai lo wangin chandan tur po a shemai lawani tagagi in machida thu soingun taka angai thlak sak nu chuan mi tu emo mangai ni chu phurrit ni lovin thil thlon pek lu tak zok ani thuwa shilfia mani ri ruput mangdik tak thup tlat chuan a hnuah in chirna na sa zok a thlen thei thu shilbokin maktak main chu athu soi chuan machida chu a hne hlemaya tagagi chulom thu shilin skola led le chu atum ta ni athin lung chung ril taka chuan ozeki in puan na chu phurrit angin angai lova alo in sin ruk thin lu tuka wangzo ka machon ngam lo ni in ani na taka chuan ozeki chu alo du ru ve reng zo kani ti chuan atu ka changin machida chuan tumna tharnen school chu azom vele ta a ozeki telna zai pol chu zom ve in class po chu pa ngai takin akal le chana lunch break an ne vele ozeki chu afala biak adu thu shilin zam rutak chungin ozeki ngai dam dil na chu angai thlapota ozeki chuan om nuam lova alo siama wang chuan sheomati thule a in puan na chuan school kal nuam ti lo na anei tir pha ania angai thua soi chuan rang takin machida chuan chutiang ani lo thu chuan a chang wata athu soi chuan ati shom lo thule chandan tura shat lo wang chawani thu soin aril ruput mangdik tak lan siat sana tuma wang chuan ngai damadila ti chuan atopa topa ozeki chu adu thuwa shiltani nishikata chuan azirlai te pani chu alompui tak zeta huaisen taka anri ruput mang an inril ton thei chungai san omati in doi zepta riawin a inriat pha nge nge a atopa principal chu zo na zo topin mi tu emo in tu dewane hian ari ruput mang chu shil top mai se a tha angem ati a chuta principal chuan shil nge ya that thua lo changin feelings thop bo tum tla chuan in chirna a thlen nge nge thin thule launa in mi a hne to hnuah chuan hun tha a in her chua le to mai ngai lo thua soizela chung zong zong angai thlak nu chuan nishikata chuan mangai na thup bo tum tlat ai chuan a ngong tur po twar huama risla ngam chu thil thaberani ti a shathiam ve ta chi ani zankhat chu firework festival en turin akota nishikata chuan tagagi chu alo nga ka chutia anga lai te chuan azamin athina phuna sa hle revak lo hnuah tagagi po chu aron thleng ve thuaya kimono simple nal tak mai ha a aron in lan chuan nishikata chuan in me ati in ahlim ngang mai chumi hnu chuan a chhunga lutin firework moi tak chu an thlir duna tagagi hlim lutuk chuan moi ati thu chu soi cham chi in nishikata ero chuan tagagi en chung chuan firework aya moi zok a thlir mek thu te chu a soi zewa tin middle school an kalaya a chai fo thina wang te chuan lom thu shilin mizak zum taknia mal taka a tur lakata chan chuak tu ani thuwa shila atel lo chuan rual pol po athiam lo tur thuwa shilbok an ho ma chuan nishikata chuan atuk tuk le mai chu tagagi school kal top na ber ani le der to thuwa soi chuaka
akal na hmuna pia nga hlim taka omzel tura du sak na hlanin tagagi po chuan anui suka ma se chu anui mel phena chuan lungai na soi chua si lo chu a tlat thung si ti chuan tagagi chuan zirlai te le zirtir tu te chu in thla na chi baya buk ta a akal hnuah na kaya nishikata chu havin engma soilova ngoya chu hlenani chuan adam chunga a inchir to tur thuwa shilani chuti lain machida an tagagi chhuak tura mu chuan in bia ka du thuwa shila ozeki laka rilru put manga pon chu hnuah a tha zonga anun in thlak dan te chu soin nishikata nena anin bo zia a mu thiam thule an inkara chuan engemotak oma asia thuwa soi chhuaka chuta chi chuan tagagi po chu in puangin nishikata chu hunrei tak chung alo du to thuwa soi chhuak ta a kumsom chung zet ari ruput mang thup chu thil har satakani thule middle school an kallaya kongsang sanga alo in puan fo to thuwa soi boka ma se nishikata chuan a hre thiam ngai lovani chu thuwa hria chuan machida po chu anui ringota a hinste chu hria thiam a har deuh po ani mai thei thu shilin nishikata chuan fia taka a hria thiam theinan ari ruput mang chu chiang taka shil top mai turina fuyani chu vele machida thu soi ang chuan tagagi chu nishikata betur chuan avalet le ngala classroom balcony a ava mu chuan abula avading ve ngalin kumsom liam ta a anlo omdun fo to na ani angin hunkal to te chu an re chhuak wara chutia hunkal to chungchang soya anti ti lai chuan tagagi chuan nishikata nui mel chu mu namati hle thin thuwa soi chhuaka chuta classroom a thutlu tak da yawang chuan nishikata chuan thil soi du anei le nei lo chu azot ta top maya tagagi chuan soi chwa a hre deuh hlek ti a hria chuan nishikata jok chuan bulchanin tagagi atong chu alom hle thule anun ruak tak tur lwa khat tu ani thuwa shila atira a chhai thin anin em po chu athil ngai lut tak ani chhotak thu soi bokin a omlo hnuah limna tak tak anei le thei to lo thu te chu a soi zela ti chuan anun ti fam kim tu ani thu shilin atopa topa a huai sin na zong zong nen kumsom chung zet alo du ruk do thu chu a shil veta a in puan lai te chuan a o chu khur der der ma se a thu soyero a fia hle thung atira a rewak lo chung chu tagagi chu angoi de urenga ti chuan nishikata ku chu wanin a chang chuan mangai na chu thil hria thiam har satak ani thin thu soya ma se chu tianga hria thiam har satak ani chanero chu mi in huai sen taka machon aya haider athan fo thin wangani thu soin chutia nishikata a in puan ta ka chuan ani po in ari ruput mangdik tak chu a shilveta a kumsom chung zet chu arukin nishikata chu alo du vengar ngar to ani nikhat chu nishikata an tagagi chu skola shwain ozeki le machida tetelna zaipol room a chuan a shwai luta chuta chuan zirlai ten anlo ngak thup to ozeki chuan tagagi chu pangai taka inthla na thuwa shilman lawa wanga ngai dam dilin anla sak tur chu ama thla na le ahun kal le zel tura du sakna an hlan na hla ani thuwa shila chutia hla an sak mol mol lai chuan tagagi le nishikata te chuan an hun kal to bok chu an re chhuak le zut zuta chu hla chu kum tam tak liam ta a an graduate chuma in thla na na an lo rem ve to tho khani in an lunga leng thar rum mai ani hunrei tak chung an indu ton na soi chuang ngam lova an om hnuah an du thu sam puitlin turin thlaenge muzat aliam le hnu chuan nupa a hial an lo in siam ta a an in hmangai na chu kumkhwa a choi nung to tura thu tiamin kum enge mozat aliam le hnu chuan fanu du om tak an lo nei to a nishikata chuan skola a hna chu ban sanin tagagi pa sum don na chu akal pui chhota a an thil ti le an nun dan chu danglam ve shet ma se an in hmangai na ero chu adanglam ve ngai lova an thon thu in tran na chu engtik lai ma in an thengil to ngai lovani